Tunah chuan kan hun hlan tawngtaitu kan sawm ang a, hi thawngthan ting bialrukna a ni. Kan inkhawm tan tawngtai turin Lal Isua hmingin kan sawm nghal e. Chawimawina leh fakna zawng zawng ni phak loh hming ropui kan fak a che. Lalpa kan Pathian chanchin tiruaipui vawi 20 pakuana hlim taka men hman tirtu i hming kan fak a che. Tunun tun darkar a i fate ho tana Lalpa inpawhna thianghlim min buatsaih sak avang pawh hian i hming ropui kan fak a che. Lalpa kan hun boruak pumpuiah hian thil tha lo leh ngaihtuahna tha lo tinreng te hla takah min dah sak la. I fate lo kal khawm te hian lawngna thar kan nei theuh theihna tura kan zavai tana khawmpui hlimawm inkhawmna thianghlim a min hman sak tur che in Lal Isua hming inchung zawng zawng chu kan lawm thut nen ka rawn tawngtai e. Le tunah chuan kan za dingin Lal Isua kan fah leh kan chawimawi nan kan hla buah hian number 52na zan hi a ral ang, a ral anga chatuanin khua var ang tih kha hmanhmawh miah loin hlim takin Lal Isua chawimawi nan i lo sa ngil e. Zan hi a ral anga chatuanin khua var ang. Nena puan var sinin Lal Isua lo kal dawn e. Nena puan var sinin Lal Isua a lo kal dawn e. Khaw thianghlim Jerusalem ah chuan Isua tlante kan chawl ang. Nunna Lallukhum chu ni angin kan eng tawh ang. Chu khumin ni angin kan eng tawh ang. Ni leh thla te khian chhinchhiahna te kan hmu ang. Ni leh thla te khian chhinchhiahna te kan hmu ang. A hun a thleng dawn ta muhil te an tho leh dawn e. A hun a thleng dawn ta muhil te an tho leh dawn e. Khaw thianghlim Jerusalem ah chuan. Khaw thianghlim Jerusalem ah chuan Isua tlante kan chawl ang. Amen Hallelujah Nunna Lallukhum. Nunna Lallukhum chu khumin Ni angin kan eng tawh ang. Kan eng tawh ang. Hreawm leh natna te ṭam te pawh lo tla mah se. Hreawm leh natna te ṭam te pawh lo tla mah se. Chhum zinga Isua ne van lam hawiin kan leng tawh ang. Chhum zinga Isua ne van lam hawiin kan leng tawh ang. Van lam hawiin kan leng tawh ang. Amen Hallelujah. Khaw thianghlim Jerusalem ah chuan Isua tlante kan chawl ang. Nunna Lallukhum chu khumin ni angin kan eng tawh ang. Zan hi a ral anga chatuanin khua var ang. Zan hi a ral anga chatuanin khua var ang. Nena puan var sinin Lal Isua lo kal dawn e. Hallelujah. Nena puan var sinin A va nuam dawn e. Lal Isua a lo kal dawn e. Khaw thianghlim Jerusalem ah chuan Isua tlante kan chawl ang. Isua Hallelujah. Amen. tlante kan Hallelujah. chawl ang. Nunna Lallukhum chu khumin. Nunna Lallukhum Ni angin kan eng chu tawh ang. Hallelujah. Amen. khumin ni angin kan eng tawh ang. Ni leh thla te khian chhinchhiahna te kan hmu ang. Ni leh thla te khian chhinchhiahna te kan hmu ang. A hun a thleng dawn ta muhil te an tho leh dawn e. A hun a thleng dawn ta muhil te an tho leh dawn e. Khaw thianghlim Jerusalem ah chuan. Khaw thianghlim Jerusalem ah chuan. Isua tlante kan chawl a. Amen. Ava nuam dawn em. Hallelujah. Nunna lukhum chu khumin ni angin kan eng tawh a. Hrehawm leh natna te ṭam te pawh lo tla mah se. Hrehawm leh natna te ṭam te pawh lo tla mah se. Chhum zinga Isua nen van lam hawiin kan leng tawh ang. Hallelujah. Chhum zinga Isua nen van lam hawiin kan leng tawh ang. Amen. Hallelujah. Thaw thianghlim Jerusalem mah chuan. Isua tlante kan chawl ang. Hallelujah. Isua tlante kan chawl ang. Amen. Hallelujah. Nunna lal lukhum chu khumin. Nunna lal lukhum chu khumin ni angin kan eng tawh ang. Zan hi a ral anga chatuanin khua a var ang. Hallelujah. Zan hi a ral anga chatuanin khua a var. Hallelujah. Nena puan Amen. var sinin Lal Isua lo kal dawn e. Nena Hallelujah. puan var sinin Lal Isua a lo kal dawn e. Hallelujah. Hallelujah. Thaw thianghlim Jerusalem Isua tlante kan chawl ang. Hallelujah. Isua tlante kan chawl ang. Amen. Nunna lal lukhum chu khumin ni angin kan eng tawh ang. Lukhum Amen. chu Hallelujah. khumin ni Amen. angin kan eng tawh ang. Ni leh thla te khian chhinchhiahna te kan hmu ang. Leh thla te khian chhinchhiahna te kan hmu ang. A hun a thleng dawn ta, muhil te an tho leh dawn e. A hun a thleng dawn ta, muhil te an tho leh dawn e. Hallelujah. Amen. Aw thianghlim Hallelujah. Jerusalem Kan then ta mah unau te kan chuan tawk vek dawn ta Isua chuan. tlante Amen. kan Hallelujah. chawl ang. Nunna lal lukhum chu khumin ni ang kan eng tawh dawn. Hallelujah. Chu khumin ni angin kan eng tawh ang. Hrehawm leh natna te ṭam te pawh lo tla mah se. Hrehawm leh natna te ṭam te pawh lo tla mah se. Chhum zinga Isua nen van lam hawiin kan leng tawh ang. Hallelujah. Amen. Van lam hawiin kan leng tawh ang. Amen. Hallelujah. Thaw thianghlim Jerusalem ah chuan Isua tlante kan chawl ang. Nunna lal lukhum chu khumin ni ang kan leng tawh ang. Hallelujah. Amen. Chu khumin ni angin kan eng tawh ang. Hrehawm leh natna te ṭam te pawh lo tla mah se. Hrehawm leh natna te ṭam te pawh lo tla mah se. Chhum zinga Isua nen van lam hawiin kan leng tawh ang. Hallelujah. Amen. Chhum zinga A va nuam dawn Isua em. nen Hallelujah. van lam hawiin kan leng tawh ang. Amen. Thaw thianghlim Jerusalem Isua mah tlante chauh kan chuan chawl ang. Hallelujah. Isua tlante kan chawl ang. Nunna lal lukhum chu khumin ni ang kan leng tawh ang. Chu khumin ni angin kan eng tawh Thaw thianghlim Jerusalem ah chuan Isua Thaw tlante thianghlim Jerusalem mah chuan Isua tlante chauh kan chawl dawn a ni. kan Hallelujah. chawl ang. Nunna lal lukhum chu khumin ni ang kan eng tawh ang. Nunna lal lukhum chu khumin ni angin kan eng tawh ang. Amen. Hallelujah. Le tunah chuan kan hriat tur pawimawh te puanna leh ngaihthlakna kan nei ang a. Puang turin GS Lalisua hmingin kan sawm e. A lawm awm e. Vawiin nikhat February 2018 ninga ni dam leh hrisel takin khawvar eng mawi kan hmu thei leh a. Hlimna leh lawmna tinreng a min vur leh thintu kan Pathian hnenah lawmthu awm leh rawh se. Tukin zing vartian in Tawngtai tluang tak leh hlim takin kan hmang thei a, chutah min hruaitu chu Pu Vanlalchuana a ni. Kalkhawmte mi 150 tha kan ni a, tawngtai thupui 20 chuang Pathian hnenah hlanin dilna nen lawmthu sawina te nen kan thlen e tih kha kan hriattir hmasa lawk a ni e. A pahnihna chuan vawiin chhandamna thu zirtirtu Evan Biakchhawna a ni a, mi 43 ten chhandamna chanchin tha an zir thei a lawmawm tak meuh meuh a ni. A zirtirtu leh a zirtute an hlim tlang a, an lawm hle a ni. A pahnihna chuan, a pathumna chuan ringtu nun Evan hrinsai lovan mandata a zirtir a, mi 273 8 velin dar kua thleng khan a ni a, dar ka hnu lama 300 tha fe in ringtu nun tih kan zir thei a, a lawmawm em em a ni. Sawitu a zirtirtu Evan Hrinsai loan thiam tak leh fiah takin min zirtir thei a, a lawmawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi leh a ni e. Vawiina kan program te hi tuna kan chairman thu mek hi Pu Kam Ngenga Sanmiu a ni a, inkhawmna te Pathian nena min hlansak tu hi Pi Thawng Than Ting bial rukna a ni e. Tichuan, vawinia kan school naupangte school lamah chanvo eng emaw pawimawh an nei vanga an haw an haw vangin program tih danglam deuh hlek a ni a. Thawhlawm khawntute kha ti hian Evan te kan han ruat chawp chilh ta a ni a, chungte chu ka rawn chhiar ange Evan te an ni e. Vanlalruata Tlang Hmingthanga, Lalhlunthanga, Hrangthan Mawia, Zairem Mawia leh Pathian Thawng Lian ten thawhlawm Pathian nena kan thil pek te an khawn ang. A hlantu tur erawh chu Pi Lalrithangi Tingkhawng a ni e. Tin, vawiinah hian solo mimal hmanga Pathian fakna hla inbuatsaih te mi pahnih awm a, nula Lalpek Tluangi, Town Zalat leh tlangval HC Ruata Champhai te an ni a. Tin, sermon vawihnih kan ngaithla leng a, a pakhatnaah chuan Evan hrinsai lova, sermon pahnihnaah chuan Evan Vanlalbiaka te an ni ang. Tin, sermon hlantu tan Pi Lal Lalhluthangi Sato a ni bawk ang. Tin, inkhawm, vawiini inkhawm program zawng zawng kan han zawh hnua malsawmna nena min ṭin turin Pastor Lalbiakliana, Wesleyan Church, Mawsi a ni ang. Khang te kha vawiina kan program duan te chu a ni phawt rih a. Hemi kan puan zawh veleh hian khui CD release tur a awm a, chu CD release buatsaih turin Evan Thlamuan Thara a rawn ding chhuak nghal ang tih kha kan han belh bawk a ni e. Ka lawm e. He hmunah hian Pathian thlamuanna lo thleng rawh se. A hmasain Pathian leh kan hotute hnenah lawmthu kan sawi hmasa a ni. He Gospel Music Album hi a hmingah Nang Malsawmna Niak Che tih a sak a ni a. Hla thawhtute hi Rev. Gospel Hrilvelthanga, Rev. Lalremruata, Evan Lalseiliana, Henry Hmuaka, Pantea Puzaia Biakdika leh RD Cherput ten hla an thawh a. Zaithiam TMEF singer panga F Vanlalruata, Pantea, Doctor Muansangliana, Ma Eni leh Ma Dini leh midang panga zaithiam 10 hla 13 an sa a. Melody recording sang meuh si zaman a theih tawp a thain music te hi a tum a. He kan inkhawm zawh hian sawlai office ah leh lehkhabu zawrhna ah sawn 1005 in kan zuar ang a. 1005 a i lei apiang hian 500 he ropui thawh nan hian i tel a ni. Kan sawi nawn leh kher thei ang. 1005 a i lei hian he ropui tan 500 i thawh nghal a ni tih kha kan sawi tak hmasa duh a. Tichuan, he Gospel Music Album Nang Malsawmna Niang Che tih hlaphuah thiam mi 10 te leh zaithiam mi 10 ten hla 13 melody recording sang meuh tena an buatsaih hi a mite fakna cheng thin, a mite fakna a a thil tih theihna nena cheng thina a lalthutthleng hung lalthutthleng hung thin kan Pathiana chuan a leitute leh a ngaithlatute apiang a chenchilh a a awmpuina a hriattir theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka tlang zar a ni. Kan Pathian min tifakin awm rawh se. Amen. Tunah Evangelist Ngthanzauva tawngtai turin lawmsawi tawngtaia min lanchak turin Krista hmingin kan sawmin kan ko ve. Tawngtai ang. Helai ka Bow Valley-ah hian Zohnahthlak tei mite tam vak lo kan awm a. Kan ram riangvai leh khawhar hi min kalsan phal lo va. Hla phuah thiamte leh zai thiamte hmanga zaia min awmpuia min thlamuana min awih tlei thin avangin lawmthu kan pa kan hlan a che. Tunah pawh hian kan unaupa Zoman theihtawp chhuahin nang malsawmna ni ang che tih hla chu a phuahtu 10, a satu 10 te hmangin Vawinia hian he album hi release theihin min rawn pho chhuah sak avangin lawmthu kan hlan a che. Kan ram zimteah hian i zarah zai thiam kan ngah em em mai a, chung mite zinga zai nung thlan chhuah ten he album hi an siam a ni. A leitu apiangte tan malsawmna, a ngaithlatu apiangte an mamawhna zawna Thlarau Thianghlim malsawmna thlenna atana he kan album hi i kutah kan hlan a che. I ropuina inpuan chhuahna ni sela, i mite kan thar zel nan mal min sawm ang che. Lalpa, he album hi kan Burma phai zimte ah chauh ni lovin tlang mite kan awmna deng chhuak a, i mite khawhar hnemtu leh chak lo te tichaktu, dam lo te tidamtu, chau te nena chakna petu, khupza leh kut uai thla te chak tharna petu atan Lal Isua hmingin lawm takin i kutah kan hlan a che. Amen. Kan lawm e. Tawi teh. Chanchin tha ruaipui Pathianin thlarau lam ruai min theihsak tan ta. Helaiah hian tih theih kan neih chu Lalpa fak a ni a, fak tur a kal i ni. Senior Minister Reverend Doliansanga lo kal a, a chungah han thu rawh ti a, ka duh lo a hnuaiah ka lam dawn ti a, ka nun a khawih dan a danglam em em mai. A ropui ka ti tak tak a ni. Lalpa i fak ang u, mihlim kan tih pawhin thlahrung suin ta a ni. Kan zavaiin hawng hlakin Lalpa'n min thawk danin kei peng ang u. Hnung lamah sawn Evangelist Vanlalhruai Aizawl ka hmu a, an lo lut zo tawh si a, ka rual kham hman lo che ni. Chuan a chung hi Evangelist te thutna a ni a, kan thu sela kan duh viau bawk a ni. Kan ke peng Lalpan hla thawk a, tawngtai mite kan tawngtai a, vawiin zan atang hian thingtlang tih dan takah tih tlawk tan tawh tur Pathian thil tih theihna nasa tak a thleng mek a, a thlenna daltu chu nangmah chiah i ni. I tih tur ti rawh. Lalpa fak tura koh i nihna a awm a, chu chu ti chhuak rawh. Tah chuan thil tih theihna a lang dawn a ni tih hi kan puang duh a. Sawi ang khan thutna kawh hmuhtu hi mi hretu an ni lem lo va, a chunga thu awm, a hnuaia thu in awm maithei. Amaherawhchu min hrethiam dawn nia, a chunga thutna tam tak a awm a. Lam duh tan erawh chuan a hnuai hi ni zawk mah mah a, i bei tak tak ang u tih hi ka sawm nawn chu a ni e, ka lawm e. Tunah chuan kan thil pek te lakhawnna leh hlanna hun kan hmang ang a, Evangelist te khan min lakkhawm sak anga hlan hmasak ni sela. Pi Lalrithangi Pingkhung min min hlan sak anga chuan lakkhawm chungin solo kan ngaithla anga nula Lalpek Tluangi kan chhuak nghal sela a tha ang. Kan zavaiin Krista hmingin kan sawm e. Kan thil pek te hlanin Pathian hmai lo tun ang. Lalpa kan lawm e. Aw i nia Lalpa tun hun tun dar kar ngei ah kan lei taksa te taksa van nei ah min siam a, i pawlna thar min chan tir leh avang hian hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa aw i nia i mite malsawmna tam takin min vur a, tling lo leh Lalpa fel lo ni mah ila nang chuan min hrethiam zelin Lalpa i malsawm sum leh pai kan dawn zing a, kan remchan tawk leh kan phal tawk tlem te pawha i rawng kan bawl min phal sak avang pawhin i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa vawiin nia chung kan rawn bawl ve theihna te chu lakhawmin i hnenah kan rawn hlan leh a, nangin rimtuiah min lo pawm sak ang che. Lalpa chu mai ni lo, khawvel ei lo len lai khan Rawngbawl tul i ti a, Lalpa i hna tul ber pawh chanchin tha hril a ni a, i lawmna ber pawh thlarau bo chhan dam a nih kha. Chu mi hria a Lalpa tunah hian rinna thlai chi duhtu tam tak an awm. Chungte hnenah pawh Lalpa an lei taksa a, lei taksa damna te, Lalpa finna thar te, thlamuanna duhawm te kha a tharin langin han thlen sak ang che. Vawiinnia sumpai kan rawn lakkhawm zawng zawng te hi i rawngbâwl nan, thlarau bo tam tak chhan chhuah an lo nih nan leh Kup zawi ban uai tha ten Lalpa chakna thar an lo neihna tur atana hmanraw tangkaiah min hmansak turin ring chung leh Lalpa beisei chu em em in i hnenah kan rawn hlan e. Hallelujah! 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 Um, uh, vawiin zinga hun tha hun lawmawm min petu Pathian min fakin awm rawh se. Um, Pathian a tha a, duhsakna min petu a pu hming chungah pawh ka lawm takzet a ni. Keimah hi Mizo ka ni nain Mizo tawng hi ka hmang lohna a rei tawh lutuk a, Falam tawng kan hmang zawk avangin Mizo tawng hi ka pei ka pei deuh a, min lo hrethiam dawn nia. Vawiin zinga ka la sak tur chu Falam laiin ka rawn sak ang a, Lal Isua i tel lo chuan ka nun hi engmah lo mai a ni. I telna hmunah chuan engkim hi vanram a ni. I tel lohna hmun hi chu ṭahna. Beidon na hlir an ni ti mi ti hla niang falamin ka ron sa don nie Isua i tel lo chuan ti niang. Yeah.